Kan hmuh theih, kan hriat theih, kan khawih theih te hian a chang chuan kan thlarau mit hi a hliah khuh fo thin. Heng chauh hi thil tak tak emaw kan ti fo va, mahse a tak leh a pawimawh zawk chu thlarau lam thil kan khawih theih loh hmuh theih loh te hi a lo ni thin a. Paula khan Korinthon hnih bungli chang 18 ah khan min hrilh a. Thil hmuh theih te hi en lovin thil hmuh theih loh te chu kan en zawk si a, thil hmuh theih loh te erawh chu chatuan atan a ni si a. Hei hi mihring tanna thu inkalh ni si a ni a, kan hmuh theih kan hriatna hmanga kan khawih theih te hi kumhlun lo tur zawk a ni tlat mai si hi. A kumhlun zawk tur leh chatuan daih tur erawh chu kan hmuh theih loh thil ah a awm thung a ni. Korinth thawnhnih bunga chang sarihah Paulan ti hian a sawi leh a, Hmu theia kal lovin rinna in kan kal zawk si a, tiin. Kan hrethiam em? Thil tak tak thlarau lam thil kumhlun tur, chatuan daih tur hi kan hmuh theih loh thil, mahse rinna kan hmanna tur a ni thung a. Paula chuan thil hmuh theih te hi en lovin thil hmuh theih loh te chu kan en zawk si a, a ti ang khan. Hei hian zawhna pawimawh tak min zawt a, engtin nge hmuh theih loh te chu kan en ang tih hi a ni. Hetah hian chiang tak maiin thu inkalh kan hmu a, hmuh theih loh kan en dan tur awlsam tak chu rinna hmangin a ni. Chu kawng kan zawh theih nan chuan Bible hian tehkhin thu min pe a, Isua zirtirna ah khan tehkhin thu hi a tam hle a, tehkhin thu kha a thusawi ngaithlatute harsatna sutkian nan a hmang tangkai a, thil hmuh theih te atanga thlarau lam thil sawifiah nan khan a hmang tangkai thin a ni. A thusawi ngaithlatuten an hriat chian tak hmanga tehkhin thusawi a thiam hle a ni. Nitina an hmuh an khawih leh hriat te kha a hmang tangkai thiam hle a ni. An hmuh theih loh thlarau lam thil hrilhfiah nan a hmang thin a nih kha. Tun tuma tehkhin thu kan sawi tur pawh hi grape leh a peng chungchang kha a ni. Johana bung 15 chang khat atanga chang riat kha lo en ila. Keimah hi grape kung dik tak chu ka ni a, ka pa chu huan enkawltu a ni. Ka zawmpui peng rah lo apiang a paih thin a, a rah peng apiang a hlawi fai thin, a rah tam leh zual nan. In hnena ka thusawi avang chuan tunah pawh thenfai in ni tawh reng a ni. Keimah ah awm ula, keipawh nangmahni ah ka awm reng ang. A peng chu grape kung nen a inzawm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin, nangni pawh keimah ah in awm reng loh chuan in rah thei lo vang. Keimah hi grape kung chu ka ni, nangni a pengte chu in ni. Tu pawh keimah ah a awm reng a, keipawh amah a ka awm rengna chu, chu mi chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo, keimah a mi a awm reng loh chuan peng anga sah thlakin a awm a, a vuai thin. Tichuan an fawm khawm a, meiah an paih a, a kang ral thin. Nangni keimah a in awm reng a, ka thu nangmah nia a awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u, in tan tiin a awm zel ang. He mi avang hian ka pa chu chawimawiin a awm thin, tam taka in rah hian. Tichuan ka zirtir te in ni ang. He tehkhin thu hlimthla atanga thil pawimawh tak mai kan hmuh chu Kristianna hi Pathian leh mihringte inkara inlaichinna a ni a, thu leh sakhuana mai piah lam thil a ni. Ringtu inti tam tak ten kan hriat thelh fo a ni a, kan thurin pawmah te, kan thuvawn tamah te innghah mai hi a awl thin a. Tlema a fing deuh te chuan theology-a innghah mai te a awl a. Lutheranism, Calvinism, Catholic theology leh a dang dang te a han innghah mai hi awl tak a ni thin. Heng zawng zawng hian Kristianna ah pawimawhna a nei lo tihna a ni lova, ka sawi duh tak chu Isua Krista kaltlanga Pathian nena inzawmna kan neih hi a pawimawh lai tak chu a ni thin. Pathian nen inzawmna kan neih loh chuan doctrine tha pui pui hian sawtna a nei tam lo khawp ang. Theology leh doctrine te hian rah tha min pek hi a ngai thin a ni. Tehkhin thu, grape kung leh a peng te kan chhiar tak khan Pathian nihna min hrilh a. Pathian hi a Pathianna hi kan hriat chian theihna tur atana hlimthla min pek a ni. Thuthlung thar a Pathian inpuanna chu Pa, Fapa leh Thlarau Thianghlim a ni a. He tehkhin thuah pawh hian chu minung pathumte hlimthla chu kan hmu thei a. Kan chhiar lai khan kan lo mitthla thiam maiin ka ring a, han sawi fiah dawn ta ila. Isuan kei grape kung chu ka ni, a ti a, a chiang hle nghal mai. Tichuan chu grape kung ti nung a, ti rah tu tur kha a ngai a, a zung atanga a zar zawng zawng zawh chhuakin a chhungah tui hnang a awm a ngai a ni. Chu tui hnang chuan a thlen lohna chin chin a ro a, rah a chhuah thei lo a. Chuvangin chu grape kung ti nungtu chu a tui hnang chu ni a, chu tui hnang chu Thlarau Thianghlim hi a ni a. Rom bungriat chang sawmah Paulan, Krista chu nangmahnia a awm chuan sualna avangin taksa chu thi a ni a, Thlarau erawh chu felna avangin nunna a ni. Thlarau chu felna avangin nunna a nih thu min hrilh a. Kan sual avangin Krista kan tan a thi a, chu thihna kaltlang chuan nunna ah kan lut a, rinna hmanga a felna kan tawmpui avangin chu felna hmang chuan a nunna chu kan tawmpui ve ta a, chu nunna a zung atanga lo chho chu kan tawmpui ve a. A zar leh a kung atanga peng zawng zawng ten kan tawmpui a ni. Chu nunna tui hnang chu Thlarau Thianghlim a ni a, Thlarau Thianghlim chu nunna a ni. Tichuan huan enkawltu, gardener, kha a awm leh a. Greek thumalah chuan lo neitu, farmer, tih a ni a. Mahse keiniah chuan farmer ni lovin gardener hian grape a ching zawk thin a, Greek thumal hman hi a zau zawk a, lo neitu chuan ama huan ngeiah thlai a duh duh a ching thin a, lo neitu a nih mai bakah kha lo kha ama ta a ni. Chu lo neitu chu tu dang ni lovin Pa Pathian ngei chu a ni a, a neitu pa ber chu a ni. Lo neitu Pa Pathian chuan grape kung chungah khan thuneihna sang tak a nei a, kan la sawi zel dawn a ni. A zar tih pun nana hlawitu pawh amah hi a ni a, tichuan he tehkhin thua kan hmuh leh pakhat chu a zar kha a ni a. Isuan engtin nge a zar chungchang kha a sawi? Kei grape kung chu ka ni, nangni a pengte. Isua zuitute hi a pengte chu kan ni tihna nih chu, a zar a tihte chu. Keini a pengte hi a kung nen kan la inzawm chuan nunna kan nei reng dawn a, rah kan chhuah thei a, Pathian kan ti lawm thei a ni. Mahse a kung atanga kan inzawmna a chah a, sahthlak anga kan awm chuan nunna kan nei tawh lo va, kan ro anga hal mai hmabak kan ni dawn a ni. Thenhnihna. Thenhnihnaah chuan Pathian thil tum rah chhuah chungchang kan sawi ve thung ang a. Pathian hian grape kunga a pengte kan nihna ah hian enge kan laka a beisei ni ta ang? Amah nen inzawmna kan nei a ni tih lantir nan enge kan tih tur chu? He zawhna hi thumal tlemte in kan chhang thei a, chu thumal tlemte chu rah chhuah turin tih hi a ni a. Rah chu kan inzawmzia entirna leh lanchhuahna a ni. Chu rah chhuah chu Pathianin min phut chu a ni a. Chu rah chu a lo chhuah nan stage thum kan mamawh a, a hmasa berin Isuan rah chungchang engtin nge a sawi le? Chang hnihnaah ka zawmpui peng rah lo apiang a paih thin a, a rah peng apiang a hlawi fai thin a, a rah tam leh zual nan. A hmasa bera Pathianin a tih chu a hlawi fai, a ti thianghlim. Chu chu a rah tam leh zual theih nan a ni. Tichuan chang ngana ah tu pawh keimah ah a awm reng a, kei pawh amah ah ka awm reng na chu chu mi chu tam takin a rah thin. Tichuan thil chiang deuh kan hmuh theih tak chu rah, rah tam, tam taka rah a ni a. Chu chu Krista ah kan nunna chu a ni. Kan rah a, tichuan kan rah tam theih nan Pathianin min hlawi a, min tipung a, tam taka kan rah theih nan amah ah awm reng a ngai zel bawk a ni. Mahse a bul tanna chu thumal pakhat rah tih kha a ni a, chu mi opposite chiah chu rah lo a ni leh mai a. Chang hnihna ah khan kan hmu a, ka zawmpui peng rah lo apiang a paih thin a. Tin chung peng rah lo te chunga thil thleng tur kha min hrilh bawk a. Chang rukna ah keimah ah mi a awm reng loh chuan peng anga sahthlakin a awm a, a vuai thin. Tichuan an fawm khawm a, meiah an paih a, a kang ral thin. Tichuan peng rah lo te chunga thleng thin chu sah thlak a, mei a paih a, kan ral kha a ni mai a, a hlauhawm hle a ni. Rah chhuah nun hi thuthlung thar ze lairil pawimawh tak a ni a. Baptistu Johana khan thuthlunna thar hun a rawn inṭan dawn lai vel khan a hun laia mite hnenah a hriattirna thu Mathai bungthum chang sawma mi kha lo en leh ta ila. Tun apangin thing bul tinah hreipui an dah ta. Chutichuan thing tin rah tha a rah lo apiang an kit a, meiah an paih thin. Rah tha lo kan chhuah hleinem tih mai lam a ni lo, Pathian a ti lawm lo a ni. Pathian chuan rah tha chhuah turin min phut tlat a. Thing rah nei miah lo te pawh i lo ni thei a, mahse Pathian a lungawi tlat lo chutiang thing chungah chuan. Pathian hian rah turin min phut tlat a, rah tha, rah tam tak, rah tam lehzual nei zel turin min beisei tlat a ni. Chuvangin Pathianin a duh chu rah hi a ni. A nih leh rah tur chuan enge ngai tih lam hi han ngaihtuah ve leh ta ila. Enge rah kan tih hi? Pathianin kan nunah rah hmuh tur a duh kan tih hian eng ber nge rawn hmuh a inbeisei le tih hi kan rilrua zawnna awm thei chu ni a. Thuthlung tharah hian rah chi hnih kan mitthla theih ka ring a, a hmasain kan mizia atanga rah lo chhuak kan hmuh theih te leh a dang leh chu kan nun atanga midang ten an lo hmuh te a ni thei awm e. A hmasain kan nunpui tur, kan nun atanga lang chhuak tur rah Pathianin min phut pawimawh tak mai chu hmangaihna hi a ni a. Hmangaihna hi kan laka Pathianin a beisei leh a phut tlat chu a ni. Isuan Johana bung 13 chang 34 ah, Thupek thar ka pek cheu hi, in hmangaih ula, keiin ka hmangaih cheu ang hian nangni pawh in hmangaih ula. Mosia khan thu sawm pek kha a pe tawh a. Judaism hian tunah hian thupek 113 an nei a. Isua erawh chuan thupek zawng zawng kha a rawn khaikhawm a, thupek thar angin a rawn siam ta a, chu chu in hmangaih ula tih kha a ni. Engtia in hmangaih tur nge tih tehna min pe leh thlap a, keiin ka hmangaih cheu ang hian nangni pawh in hmangaih ula tih kha a ni a. Tichuan ani chu grep kung a ni a, a pengte kan nih ngat chuan Isua hmangaihna nei ang kha chu grep kung zawm a a pengte ah chuan a luang tlang vek dawn a ni. Tichuan aman min hmangaih angin kan inhmangaih thei dawn a lo ni a. Johana vek bung 15 ah khan Isuan a sawi leh a, chang 12 naah, Hei hi ka thupek a ni, keiin ka hmangaih cheu ang bawkin nangni inhmangaih ula. Kan lo hmu em le? Hmangaihna hi duhthlanna a ni lova, thupek zawk a ni. Kan hmangaih lo a nih chuan thu kan awih lo a ni. Pathianin rah tura min beisei ang kan pe chhuak thei lo tihna a ni. Hmangaihna chu kawng sarihin thlarau rah angin lehkha thawnah khan kan hmu a. Galatia bunga chang 22 leh 23 ah khan Paula khan thlarau rah chi hrang hrang min hrilh a. Thlarau Thianghlim kha grep kunga tui hnang kha a ni kan tih tawh kha. Kha tui hnang kha grep kung chhung peng tinah khan a luang chhuak vek a ni. Paula'n thlarau rah a sawi te chu hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuai rawlhna te, insumtheihna te a ni zawk e. Chutiang kalh zawngin dan thupek reng a awm lo ve tih kan hmu a. Heng zawng zawng hi hmangaihna lanchhuah dan kawng hrang hrang te an ni a. Kan sawi leh anga kan nunah thlarau rah ho hi kan nei em lo inbih chiang chhin ta ila. Thlarau rah te chu hmangaihna, hlimna, remna, dawhtheihna, ngilneihna, thatna, rinawmna, thuhnuai rawlhna, insum theihna te. Heng mi ze hrang hrang te hi kan nuna kan neih tur atana Pathianin min beisei te chu an ni a. Grep kunga a peng te kan nih chuan kan rah chhuah tur te chu khang kan sawi tak te kha an ni. Tichuan kan rah dan tur kawng pakhat zawk kha han sawi ve leh dawn ila. Kan nun kaltlanga midangte Pathian hnena hruai kha a ni kan tih tawh kha. Thil pawimawh deuh mai pakhat chu Thil siam tan tirh atanga vawiin thleng hian thlai leh thing reng reng hian a rah atangin chi an chhuah zel mai hi a ni. Chutiang tur chuan Pathianin a lo duan sa te an ni a, chuvangin thing leh thlai ten rah an nei lo a nih chuan chi an nei thei dawn lo a nih chu. Anmahni atanga chi a insiam chhuah loh chuan an inthlah pung tam thei lo a ni. Chuvang tak chuan chi tam tak nena a lo pun darh theih nan chuan rah tam tak a neih a ngai phawt a ni. Genesis bungkhat chang sawmpahniah khan thil siam chungchangah khan kan hmu a. Tichuan lei chuan hnim te, thlai, anmahni chi awm dan tur anga chi nei te, thing, anmahni chi awm dan tur anga rah, a rah chhunga a chi awm te chu a chhuah ta a. Kan lo chhinchhiah em? Thil siam tan tirh atang reng khan thingin rah a chhuah atang chauhin chi a nei thei a ni tih kha kan hmu a ni. Thing chuan chi a neih theihna awm chhun chu a rah kaltlangin a lo ni leh a. Tichuan thufing tha tak mai kan hmu a, thufing te bung 11 chang 30 ah. Mifel rah chu nunna thing a ni a, mifing chuan mi rilru a hneh thin. A kawh a in ang a ni. Thing rah atanga a chi lo chhuak chuan thing dang a siam chhuak a, thing rah atanga chi lo chhuak kha leiah a tla a, chute tang chuan thing dang a lo tiak ta thin a ni. Kawng dangin sawi ta ila rah kan nei a nih chuan Keimahnia rah a awm a nih chuan chi kan siam chhuak a, chu mi chi atang chuan thing dang a lo to dawn a, keimahni ang ringtu a lo piang chhuak dawn a ni. Thufing ziaktu khan thlarau bo mantu chu mifing a ni a tih ang khan. Hei hi kan nunna thlarau rah atanga Pathianin a beisei chu a ni, keimahnia thlarau rah leh chu mi atanga ringtu dang piantir kha. Thenthumna. Thenthumnaah chuan Isua awm reng a ngaih thu sawi ve leh ila. Pathianin kan laka a beisei rah chhuah tur khan enge kan tih tur le tih kha zawhna kan inzawh tur a ni ta a. Kan chang chhiarah khan Isua'n kan rah theih dan tur kawng kha chiang takin min hrilh a, Chu chu amah awm reng kha a ni. Johana bung 15 changa ah khan, Keimah hi grape kung chu ka ni, nangni a pengte chu in ni. Tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah a ka awm rengna chu, chu mi chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo. Kawng hnih chiah a awm thei a, pakhat chu Isua a awm reng a ni a. Pakhat dang leh chu Isua nena inzawmna neih loh hi a ni a. Isua'n enge min tiam kha, Tu pawh keimahah a awm reng a, kei pawh amah a ka awm rengna chu, chu mi chu tam takin a rah thin tih kha a ni. Sakhuana thil leh kohhran program kan hlen chhuah tam lamah a innghat mai lo va, kan ngaih pawimawh hmasak tur zawk chu Isua nen inzawmna tha kan nei em tih zawk kha a ni. Amah a awm reng te chauh kha rah chhuah thei tura a sawi te an nih kha lo hre reng ila. Kan lungkham vak atanga rah nei tur kan ni lova, kan beih vakna atanga rah tur kan ni hek lo. Sakhuana thil kan hlen chhuah satliah avanga neih theih a ni lova, Isua a kan awm rengna zawk kha a ni kan rah theih dan tur chu. He mi chungchanga ka sawi uar duh laia chu theology leh doctrine ai mahin inlaichinna, inzawmna lam a kawk a ni. Doctrine leh theology an pawimawh lo tihna lam a ni lova, mahse chung chuan Isua nena inzawmna tak min pek loh chuan rah an chhuah loh chuan awmzia an nei dawn lo a ni. Grape kung chhunga tui hnang, nunna thlarau, a zung atanga a kung leh a zar zawng zawng a luang chhuak vek kha thlarau thianghlim a ni kan tih tawh kha. Mahse a kung kha Isua a ni thung a, keini a pengte hi chuan a kung kan zawm chauhin a tui hnang khan min luan zawm ve dawn a ni. A chhan chu tui hnang kan neih theihna chu a kung nena inzawm chauh hi a ni a. Hei hi thuthlung thar inpuanna ropui em em mai a ni. Chatuan nunna kan neih theihna chu Isua nen inzawmna kan neih chauhin a ni. Johana lehkhathawn pakhatna bunga chang sawm atanga sawm pakhatah khan Johanan a sawi kha, Pathian Fapa ringtu chuan mahniah hriatna a nei a ni. Pathian ring lotu chuan amah chu dawt heiah a insiam a ni. Pathianin a Fapa chanchin a hriattir a rin loh avangin, hriattirna chu hei hi a ni, Pathianin chatuana nunna min pe a, chu mi nunna chu a Fapa-ah a awm a ni. Fapa neitu chuan nunna chu a nei. Pathian Fapa nei lotu chuan nunna chu a nei lo. He chang atang pawh hian kawng hnih chiah kan nei leh a. Pakhat chu a tha lam, pakhat leh chu a tha lo lam a ni mai a. Pakhat zawk kha rinna leh hriattirna neih kha a ni a, pakhat leh chu rin loh kha a ni leh mai. Chu rin lohna chuan Pathian chu dawtheia chantirna a ni a. Pathian kan rin lohna kha Pathian dawtheia kan chantirna a ni. A tha lo hle mai. Pathian ka ring lo va, mahse misual chu ka ni hran lo. Pathian ringtute nen kan in ang reng tho kan lo ti mai thei a. Kan inkhaikhinpui te kha an lo dik lo pawh a ni mahna. Mahse Pathian engkim ti theia chu dawthei tak anga kan chhuah kha a pawi ta ber zawk chu a ni. Kan rin loh miau vang kha a ni a. Amaherawh chu amah kan rin ve thung chuan hriattirna kan nei ve thung a. Hriattirna i nei loh chuan i la ring lo a ni. I rin loh chuan Pathian hi dawthei a ni i ti tihna a nih chu. A dawtliahah chuan Pathian Fapa, Isua Krista neih kha a ni a, chatuan nunna neihna a ni bawk a. Pathian Fapa neih loh chu chatuan nunna neih lohna a ni. A inkarah a awm theih lova, khawi emaw zawk zawk hi kan nih ngei ngei a ngai, khawiah hian nge kan awm lo inzawt theuh ila. Rah kan neih theihna tura kan tih ngei ngei tur kha Isua Krista a awm kha a ni kan tih tawh kha. Zawhna dangah min hruai ta a, engtin nge Isua ah chuan kan awm reng thei ang le? Isuan a zirtirna ah khan engtin nge min hrilh lo en leh ila? Johana bung 15 chang sarih ah, Nangni keimah ah in awm reng a, ka thu nangmah nia a awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u in tan tiin a awm zel ang. Heta thil pawimawh tak mai chu keimah ah in awm reng a, ka thu nangmah nia a awm reng chuan tih kha a ni. Ka thu nangmah nia a awm reng chuan tih kha thuruk pawimawh tak mai a ni a. Johana bung 14 chang 23 a mi nen lo enkawp ta ila, Isua'n a chhang a, a hnenah, Mi in mi hmangaih chuan ka thu a zawm ang a, ka Pa in ani chu a hmangaih ang a, a hnenah kan lo kal ang a, a hnenah kan awm reng ang. Tichuan Isua kan hmangaih leh hmangaih loh hriatna fiahna tur chu a thu kan zawm leh zawm loah a innghat a ni. A thu kan zawm chuan amah Isua'n min hmangaih mai a ni lo va, Pa Pathian pawhin min hmangaih tur thu kan hmu a ni. Isua'n engtin nge a sawi kha? A hnenah kan lo kal ang a, a hnenah kan awm reng ang a ti a nih kha. A ropui ti rawh u. Engkim ti thei Pathian kan hnena lo kal a duh a, kan hnena chen a duh hi a ropui thlawt a ni. Isua thu anga kan awm phawt chuan chu chu a thleng thei bawk. Thuthlung thar thuchah pawimawh lai tak a ni a, Pathian thu zawm hi a pawimawh ber lai chu a ni. Kan tih tur pahnihna lo en leh ta ila, a thupek zawm hi a ni ve leh a. Johana bung 15 chang sawmah Isua'n engtin nge a sawi? Nangnin ka thupekte in zawm chuan ka hmangaihin in awm reng ang, keiin ka Pa thupekte ka zawm a, a hmangaihin ka awm reng ang bawk hian. Ka thupekte in zawm chuan ka hmangaihin in awm reng ang, keiin ka Pa thupekte ka zawm a, a hmangaihin ka awm reng thin ang bawk hian. A bul atang khan han en leh ta ila, ringtuten rah kan chhuah dawn chuan kan tih tur hmasa ber chu Isua a awm reng kha a ni a, sakhuana thil lam ni lovin Isua nena inzawmna neih kha a ki pawimawh lai tak a ni tih kha kan sawi tawh kha. Tichuan amah a awm reng tur chuan thil pahnih kan tih tur a awm leh a, a hmasain a thu kan zawm reng a ngai a, kan nun chhungrila Pathian thu dah pawimawh hi a thatzia kan sawi seng lovang. Ringtu nun kan zawhna a a ki pawimawh lai tak chu a ni. Pathian thu zawma a thu anga nun hman hi khawvel ram hrang hranga ringtu tam tak dinhmun hrang hranga dingte zingah tih duh dahna tuarte, hrehawmna, khawharna, beidawnna, natna, tawrhna heng dinhmun tuar chhuaktute reng reng hi Pathian thu a ding nghet tlat te an ni zel thin. Ringtu nun hlawhtling nei tur chuan Pathian thua awm reng hi a ngai a ni. A pahnihna chu kan sawi tawh ang khan a thupek zawm kha a ni a, Bible hriat ringawt a tawk lo a nih chu. A pawimawh a, mahse a tawk lo. A bak a ngai tlat. Pathian thu chu kan hria ang a, tichuan kan zawm ang. Ringtu tha nihna kawng chu Isua a awm reng a thu zawm leh a thupek awih te kha. Chutiang ti tur chuan Lalpan min pui theuh rawh se. Thenlina. Thenlihna ah chuan engtin nge a zar kan hlawi ang tih kha zawhna lo awm ta a. Mi tlemte in kan hriatthiam chu grape peng rah lo paihthlak, sahthlak chungchang hi a ni a. Grape kung enkawlna in a ken tel ngei ngei chu a peng rah lo lai paihthlak a hlawi thlak hi a ni a. He mi chungchanga Isuan a sawi kha lo en leh ila, John a bung 15 chang hniah, Ka zawmpui peng rah lo apiang a paih thin a, a rah apiang a ti thianghlim thin, a rah tam leh zual nan. Lehlin dangah chuan thenfai nan a hlawi ti tein an sawi a, Greek thumalah chuan a tifai tih angin a sawi theih awm e. Paih bo ti te pawhin a sawi thei ang. A paih bo nge a thianfai tih hi zawhna awm thei a ni bawk a ni. Eng ang kawng zawng pawhin sawi dawn ta ila, heng thil pahnih hi a khawi emaw zawk zawk hi kan hmachhawn tur chu ni. Thenfai emaw paih bo hi. He thenfaina chungchang kan hriatthiamna tur atan chuan thil pahnih ringtuten kan thliar hran vak ngai loh a awm a. Pathianin kawng hnihin min hmachhawn tir a. Kawng khat zawk chu kan thil tihsualah thil tha lo te sim thei turin min thunun thin a. Hei hi chu hlawi then, paih then ang kha a ni lo va, a kawng hnihna hi chu paih then tak tak a ni thung. Rah tha zawk a chhuah theih nana a zar thenkhat paih thlak kha a ni a, ringtu tam takin he kawng hi kan hrethiam lo fo mai. Pathianin keimahnia paihthlak then a neih hian kan tihsualte avanga hremna emaw kan ti tlangpui thin a ni. Chuvangin tap chungin Lalpa, enge kan tihsual le kan ti thin a. Pathian erawh chuan engmah tihsual i nei lo, rah tha leh zual chhuah turin ka hlawi then che a nih kha a lo ti zawk thin a ni. Kohhran pakhat ka enkawl thinah zawhna ka zawt thin a, Pathianin in nunah sahthlak a neih chungchang testimony sawi tur neiin awm em? tiin. Mi pakhat rawn ding chhuakin a testimony a rawn sawi a, mahse a lo hrethiam chiah lo va. A sual sim theih loh chungchanga Pathian puihna a dawn dan a sawi a ni. Mahse hei hi chu a ni chiah lo. Zar paihthlak kan tih chu rah tha leh zual nei tura keimahnia paih ngai awmte min paihsak zawk kha a ni kan sawi zawk chu. Hei hi a pawimawh em em na chhan chu kan zar min paihsak tur hian hmanraw chi hrang hrang a awm thei a. Kohhrana Pathian rawngbawltuten min kaihhruaina leh min khuahkhirhna ang hi a ni a. Timothea thawnkhat bunga chang 20 ah Paula'n Timothea hnena a sawi kha, Thil tisualtute chu mi zawng zawng hmaah zilh hau rawh, midangte pawhin an hlauh ve theih nan. Hetiang ang tho hi Paula khan Kret thliarkar mite kha a lehkha thawnah khan a hrilh a. Tita bungkhat chang 12 leh 13, Anmahni zinga mi, anmahni zawlnei pakhat ngeiin Kret thliarkar mite chu dawthei te, sakawlh sual te, thatchhe chawheh te an ni fo mai. Chu thu hriattir chu a dik a ni. Chuvangin rinna dik taka an awm theih nan na takin lo zilh hau la. He thu atanga kan zir tur awm chu Pastor te leh Kohhran hruaitute hi Kohhran mite thil tih dik loh an venpui a, zilh hauh an ngaih pawha zilh hau turin Pathianin a beisei a ni tih hi. Chutih rualin Isuan kan chang chhiar tehkhin thuah khan uar taka a sawi a awm a. Sahthlak hna chu ka pa chan a ni tiin a sawi a ni. Hei hi kan hriat chian a van pawimawh tak em? Fimkhur taka tih a ngai thin a, rah tam leh zuala a chhuah theih nana thingzar kan sahthlak ang hi a ni. Thiam taka tih a ngai bawk a ni. Thiam vak loin a zar an sahthlak chuan thil pawi zawk a thleng thei leh zel a. Chuvangin Isua ngei pawhin uar takin a sawi a, Pa chauhin a zar tangkai lo lai sahthlak tur a hria tih min hriattir kha. Ama thil tih theihna hmanga kan nunah a thil tum rawn hlen chhuah a ngaih thin vang a ni. Pa Pathian chauhin chung thingzar tangkai lo te tawp dan tur chu a hre si a. Hriatna nei lo tana a zar sahthlak lo tum ve khan thil tha aiin tha lo a thlen thei a ni. Kan mimal tawn hriatah he thil hi kan hriat chian a ngai a, kan zar min sahthlak sak nge min thunun mek tih hi kan inhriat chian ve a ngai thin. Thununna chu thil kan tihsual vanga kan tawh thin a ni a, mahse kan zar min sahthlak sak erawh chu rah kan chhuah avanga min thenfaina, rah tam zawk kan chhuahna tura min hlawi thenna a ni thung. Rah tam zawk kan neih nan ka then kan ngai thin a ni. Ringtu rah nei tawh reng reng chu Pathian kutah rah tam lehzual an neih theih nan an awm a. Mahse mi tam takin engtia dawnsawn tur nge an hrethiam thin lo. Hetiang hun tawng ringtu zingah mi tam tak ka hmachhawn tawh a ni. Chung ho chuan ka nunah a dik lo zawng hlirin thil a thleng a, ka rawngbawlna nung tak kha tunah chuan a ro em em a, Home Crusade ka neih thin te kha tunah chuan ka nei thei tawh hek lo. Khawlaiah thu ka sawi ten mi tam tak piangthar an awm thin kha a ni a. Tunah chuan engmah a ni tawh lo. Eng thil hi nge dik lo ni ang? Enge ka tihsual chu ni ang le? An ti thin. Chung ho ka chhan thin dan chu ngaithla teh u. Engmah tihsual in nei lo. Thu in awih loh vang, sual a intluk vang, in dik loh vang a ni lo va, a chhan zawk chu rah in nei tawh a. Chung in rah te chu Pathianin a hlawi thla a, rah tha zawk leh tam zawk in chhuah thei dawn tih a hriat vang a ni. Mahse chung rah tha zawk chu chhuah thei tura in inphal a, in inhlan a ngai thin a. Rawngbawlna duhawm tak kan nei thei a, kan phurin nuam kan ti em em thin. A tha reng bawk a, mahse Pathian kan chhungril ber min hriatsaktu leh kan theihna Min hmuh saktu hian a tha e, mahse a tha ber ka duh min ti thin si a ni. A thu neih sang tak chuan a tha chu min paihkian sakin a tha ber turin min thlak sak thin a ni. Chutih rualin Kohhranah kan ringtupui tam tak karah kan awm a, tu hi nge a zar sahthlak ni a, tu hi nge rah chhuah tha leh rah chhuah tha lo hi kan inhre hlei thei lo a ni. A chang chuan a laihawlah te kan awm bawk a, kan rilru a lo hnual a nih pawhin kan sual leh bawhchhiat vang pawh a ni thin lo a ni. Rah kan chhuah ve a, Pathian min hmangaihtu chuan kan tana tha tur a lo hre zawk a, kan theihna hi keini aiin a hre zawk bawk a, keimahnia a tha berah lo chuan lungawi mai a tum lo a ni. Kan hriat tur pawimawh em em mai chu keimahni a zar tangkai lo paih ngai min paihsakna hmanna rua atana a hman thin chu a thu, Pathian thu hi a ni a. Isua'n engtin nge Johana bung 15 chang hnih leh chang thumah khan a sawi lo en leh ta ila, Ka zawmpui peng rah lo apianga paih thin a, a rah apianga ti thianghlim thin, a rah tam leh zual nan. In hnena ka thusawi avang chuan tunah pawh in thianghlim tawh pang a ni. He changa a rah lo apiang paia a ti thianghlim ah hian ti thianghlim tih hi Isua'n engtin nge tih thianghlim kan nih dan tur a sawi kha. Tih thianghlim kan ni ve thin em lo in en ta ila. Isua'n ka thusawi avang chuan tunah pawh in thianghlim tawh pang a ni a tih kha. Hei hian chiang taka min kawhhmuh chu kan sawi tawh ang khan Pathian thua kan awm reng a ngai a, Pathian thu hian min ti thianghlim a, kan zar paih ngai awmte min paihthlak sak dawn a nih chu. A tha pawh a duh tawk mai lo, min paihsak a, a tha ber rah turin min thlak sak dawn a ni. Then ngana. Then ngana ah chuan rah chhuah nunin enge min pek tih sawi ve leh ila. John-a bung 15 chang sarih kha lo en leh ang. Nangni keimah a in awm reng a, ka thu nangmahnia a awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u, in tan tiin a awm zel ang. A ropui ti rawh u, in duh apiang dil rawh u in tan tiin a awm ang tih kha. Tizawng hian han mitthla ta ila, blank check-ah Pathianin signature pe ta se, pawisa i duh zat ziak tawp rawh min ti ta se, chutiang vel chuan kan inngai thei ang. Bank chuan min lo pe ngei ang. Mahse chutiang tur erawh chuan amah kan awm reng leh a thu keimahnia a awm reng a ngai thung a ni. Chu mite pahnih inkawp chuan kan nun a kaihruai a, kan ngaihtuahna te, kan thil tih te zawng zawng a a lan chhuah kha a ni a. Chu chu Pathianin keimahnia a duh ber chu a ni. Chutiang a nih chuan kan dil apiang chu Pathian duh dan ang nen a lo inmil zel dawn a, amah a kan awm a, a thu keimahnia a awm a nih chuan a duh dan leh kan duh dan a inang dawn a. Kan duh dan kan dil kha a duh dan a nih ve avangin kan dil apiang kha min chhang dawn tihna a lo ni a. Hetiang dinhmun thleng tur hian peng rah lo paih ngai keimahnia awm te kha min paihsak a ngai thin a, rah keimahnia awm mek te pawh rah tha leh zual a awm theih nana sahthlak kan ngai thin a ni. He hun hi kan lo paltlang mek pawh a ni thei. Hetiang hun paltlang mek in awm a nih chuan hun hreawm tak paltlang a ngai thin a, nat ngawih ngawih hun a ni ber mai. Mahse hei hian a rah chhuah tha em em thung. In duh apiang dil rawh u, in tan tiin a awm zel ang tih kha a ni. Chuvang chuan unau duh tak teh u, he hmunah hian beidawng reng reng suh u. Pathian hnenah in kawl tir ula, amahah awm reng ula, amahah in awm reng a, a thu nangmahnia a awm reng chuan malsawmna hmun, in duh apiang dil rawh u, in tan tiin a awm zel ang tihna hmun kha in thleng thei dawn a ni. A pahnihnaah chuan rah chhuah tura amah a awm reng thatna chu Pa chawimawiin a awm thin vang a ni. Johanna bung 15 chang riatah khan Isuan a sawi a, He mi avangin ka Pa chu chawimawiin a awm thin, tam taka in rah hian, tichuan ka zirtirte in ni ang. Kan nunah thlarau rah hmuh tur a awm hian Pa chawimawiin a awm thin a ni. Kan nunin rah a chhuah tam poh leh chu kan nun kaltlang chuan Pathian hi chawimawiin a awm thin a, khawvel thil siam zawng zawngin a tum bulpui ber chu Pathian chawimawi hi a ni a, sual bul intanna pawh Pathian chawimawi lohna hi a ni zel mai. Rom bungthum chang 23, he chang lar tak maiah hian Paula'n engtin nge min hrilh? Mi zawng zawngin thil sual an ti vek a, Pathian ropuina chang zo reng an awm lo a tih kha. Pathian aia ropui duhna kha suala kan tlukna bulpui a nih kha kan hre theuh awm e. Kan sualna chu Pathian ropuina ang lo chan ve, lo neih ve tumna, Pathian anga ropui nih ve duhna kha a ni a. Kan nunin a lantir tur Pathian ropuina pek kha kan tih theih tak lohna kha kan sualna chu ni. Sualna avanga kan tih theih tak loh Pathian ropuina peka chawimawi chu rinna leh thuawihna hmangin kan hlen leh thei a ni. Chu rinna leh thuawihna hmang chuan rah tha chhuah thei dinhmunah kan ding thei a. Chutah chuan Isua'n Pa chawimawiin a awm ang a tih kha. He thil hi kan hriat chian hunah chuan kan nunna Pathian chawimawi tluka thil thlak hlelh tur kan nei ngai lo vang. A dawt lehah chuan Isua'n eng nge sawi zel? Tam taka in rah hian ka zirtirte in ni tih a lantir a tih kha. Kristian kan ni tih hi a sawi theih mai a, mahse ringtu kan ni tih hi chu lantir a ngai thung. Tunlaiah mi tam takin Kristian an ni tih an sawi thei a, mahse an lantir thei thin lo. A nih leh engtin nge kan lantir ang le? Kan lantir dan tur pakhat chu rah kan neih hian a ni. Kan rinna te, kan kohhran lawina te, kan kohhran inrelbawl dan te hi Isua'n a en khum hauh lovang. Mahse thil pakhat erawh chu a en a awm a, rah kan nei nge nei lo tih hi a ni. Rah nei a hmuh chuan ka zirtirte an ni a ti tlat a ni. Thurina inhnialna te, kohhran rindan kal hmanga buaina leh inhnialna te hian rah tha a chhuah mawh hle thin. Kan nun theuh hi rah chhuah turin a awm em tih hi inenfiah ila. Rah kan chhuah chuan Pa Pathian kan chawi mawi a, Isua Krista zirtirte kan ni thei bawk a ni. Rah kan chhuah avanga kan neih pathumnaah chuan Pathian hmangaihnaah kan awm reng thei a ni. Isua'n Johana bung 15 chang kuaah khan a sawi kha. Pa in mi hmangaih ang bawkin kei pawhin ka hmangaih cheu hi. Ka hmangaihin awm reng rawh u. Isua hmangaiha awm reng tluka thlak hlelh tur leh duh tur dang a awm awm chuang lo ve. Vah bosan emaw kalsan emaw phal chi rual a ni lo. Isua hmangaihna hi a ropui lutuk a ni. Kan nunah hian Pathian hmangaihna nen tehkhin tur khawpa hlu hi a awm lo reng reng a ni. Isua'n engtin nge a sawi? Amahah kan awm reng chuan tam taka kan rah tur thu leh a hmangaiha kan awm reng tur thu kha a ni. Isua hmangaihna a awm reng tluka him leh chuang tur dang a awm lo vang. Isua hmangaihnaah kan awm chuan kan nunin a mamawh lairil ber chu chhun khahin a awm dawn a, Pathianah hian kan himna hmun a awm a ni. Kolosa bungthum chang thum. In thi tawh a, in nunna chu Pathianah chuan Krista hnenah thuhrukin a awm si a. Pathian hnenah Krista-a kan himna hmun chu a awm a ni. Kan nun inthuhrukna chu Krista-ah a ni a. Chu nun chu Isua Krista hmangaihna rawn lan chhuahna tur chu a ni. Chutah chuan venhimna tinreng a awm a, Isua-a in awm reng a, Pa-a in awm reng khan venhim in ni a, Krista-a awm reng chu venhimna thuahhnih channa a ni. Khawvel mita hmuh theih a ni lova, Paula chuan Thuhrukin awm rih mah se, engtik nia emaw chuan tarlan a ni ang, a ti a ni. Khawvelin hmu lo mah se, Isua-a awmte chuan an awm a ni tih an inhre si thin. Amah Isua-a awmte chuan an nunah fiah tak leh chiang takin an zawh thei a. Khawvel mitah erawh mak tihhlawhna mai a ni thung. Mahse Pathian hmangaihna an hriat a, an la tem chhin loh chuan Pathian nihna dik tak an hrethiam thei lo vang. Rah chhuah nun kan neiin kan nuna a thlen thin palina ah chuan mihring lawmna, chatuan lawmna, lawmna thuahhnih kan chang thei a ni. Hei hi a thain a thlakhlelh awm hle mai. Johana bung 15 chang 11 ah khan Isuan a sawi a, Ka lawm nangmah nia awm reng nan leh in lawm a kim nan heng thu hi in hnenah ka sawi hi. Hetah hian Isua'n lawmna chi hnih a sawi a, keimahni lawmna leh amah Isua lawmna engtin nge a sawi kha? Amaha kan awm reng chuan rah kan chhuah ang a, chu chuan lawmna min pe ve ve dawn a ni. Eng lawmna nge ni le? Krista lawmna chu Pa Pathian Fapa a nihna a inzawmna thuk tak an neih kha a ni a, hei hi amah chenchilh rengtu lawmna chu a ni. Tichuan a sawi zel a, keini tan pawh chutiang tho a ni. Lawmna kan neih chu Krista nena inzawmna kan neihna ah khan a ni a. Tichuan Isua Krista ah chuan amah nen inzawmna kan neihna ah lawmna kan nei a ni. Chu mi bakah chuan Isua Pa nena an inzawmna ah lawmna kha kan tawngpui ve bawk a, lawmna thuahhnih kan chang thei a nih chu. A lawmna keimahnia awm khan kan lawm a ti kim a, chu mi lawmna erawh chu rah kan chhuah hnuah kan neih thin a ni. A tawp nan rah chhuah nunin kan nuna a thawh pali te kha lo en leh ta ila, pakhatna. Tawngtai chhanin a awm. In duh apiang dil rawh u in tan tiin a awm zel ang, a tih kha. Pahnihna ah chuan Pa Pathian chu chawimawiin a awm dawn a, chu chuan Isua zirtirte kan ni tih a lantir dawn a ni. Pathumna ah chuan Pa Pathian hmangaihna a awm reng. Hei hi hmun ralmuang leh him, khawvelin an hmuh loh leh khawih theih lova nun thuhrukna hmun chu ni. Palina ah chuan lawmna thuahhnih min pe a, Isuan Pa nena inzawmna an neih a lawmna leh Isua nena inzawmna kan neihna a kan lawmna kha a ni. Amah kaltlanga Pa nena kan inzawmna ropui tak mai chu lawmna thuahhnihin min chenchilh thin a ni. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se.